hlanna leh lawmthu sawina tih inkawp hun kan hmang a. He inchhung hian an neih avanga he thil hi ti an ni lo tih an in leh lo te kan hmuhpui a, a chiang a ni. Enge ni Lalpan tul a ti aw tih te kha ka ngaihtuah a, dar kan en thin a tlai ka ti tawh si a, kan boruak ka han en eng lova a bet deuh chut mai bawk sia, chu chu ka mang ang ru deuh a, chuan ka rawn ding ngawt a nia. Keipawh eng emaw chenah chuan he thil hi Lalpan min hriat tir ve a awm a, hun inchher chhuan hi. Bible kan bih a, Mosia chu kum 120 a dam a, a mit a thim lo va, a tha pawh a thum lo tih kha kan chhiar a, chu chu Mizoram hun hmasa a ni tih hian mi rawn hrilhfiah a. 1906 ah Thlarau Thianghlim tuna Zoram min nuaitu a hi lo thleng a. Chu chu kumin hi a kum 120na 2026 hi a ni. Tichuan hunpui inthlak tur a lo awm ta a, tun hma ang rama ram hi khalh kan tum chuan a thei tawh dawn lo va, number thar lal lalna tak tak atangin Lalpan ram hi rawn set chhuah tum a, chumi avang chuan ram hi a tang tut a. Lalpa thil pek tam tak kan dawng ang, kei phei chu a dawng lo pawl te pawh ka ni ang. Nim a hun lai atan a tha, mahna hriattirna hman atan a tawk a, tuna lal thu hi tuna tan a tawk a ni, tuna lal thu chu eng nge ni ta tih lai a kha a pawimawh dawn a ni. Petera ten kawngkhar mawi bulah Kut dawh an hmuh khan ani chuan midangin an pek thin ang thil pek a beisei a. Petera te chuan tangka leh rangka chak engmah nei kan nei lo, kan neih chhun Nazareth Isua hmingin ke hi kal tawh rawh an ti. Chu rama chu kan ramah Lalpan Zoram thar te kan ti a, a dik a ni. Tuna kan awm danah chuan Lal a dam lo tih pawh kan hria. Nimahsela eng nge Lalpan Zoram tharah chuan tih a tum kan tih chuan chi a sawi tham loh te hmang a, in ka ti thin ur ang cheng a, hnam a tak hmangin ka thik tir ang che tiin hmana Juda leh a pawlpui Israel chhungten an khen ve a kha nunna a ni tih hriattir leh turin he hnam te ah hian amah Israel te ropuina number a rawn din chhuah a, chu ngei chu an hnena tarlan hi Lalpa thil tum a ni. Keimahnin Development ah te eng eng a maw kan khawsak a nuam deuh ang tih beisei a, mahni hmasialna atanga Zoram thar pawh hi beisei chi ni lo. Lalpa ropui zia puan chhuahna tur a ni. Chuvang chuan tunah hian chu chu engtin nge lo nih thei ang? Hei nangni pawh kei phei chu thil pek pawh dawng tlem ber pawl ka ni ang a, chumi chu eng emaw laiah khan i awm dan ka hria, lum si lova vawt si lova i awm hi, chuti chuan i lum emaw i vawm emaw ka duh a ni. Lum si lo vawt si lo vai awm chuan ka ka ata ka chhah chhuak ang che. Ka hausa a, sum ka ngah a, engmah ka tlachham lo i ti avang leh nang mi rethei khawngaihthlak Pachhia mitdel saruak chu ni tih i inhriat loh avangin i lo hausak theihna turin rangkachak mei a tih thianghlim te. Puan i sin thei nan leh i saruak zahmawh a lan loh nan puan var te i lo hmuh thei nan i mit a hnawih ah mitna hlo te ka hnen a mi lei turin ka rawn a che tih thu hian mi chhut tlut tlut mai a. Lalpa mahni tawkah kan lam ve a, phak tawkin Pathian min pek thu te kan lo sawi ve a, eng eng emaw kan lo ti ve a. Ve tawk ve riau lo in ngaih tawhna kha Lalpa Pathian hmuh atangin lam mit atang chuan mi rethei khawngaihthlak Pathian mit bel saruak mai ka lo ni tih min hriattir a. Chu mi ah chuan Lalpa chung thuam thar chu engtin nge ka neih thei ang tiin ka zawt a. Lalpa Pathiana chuan fapa tan bo number min kawhhmuh ta a. Chu fapa tan bo chu vawiinah pawh kan ramah a ri nasa em em a, khaw tir duh dan kan la nei pawh a ni maithei. Fapa tan bo kha chuan a ngaih zawng zawng a ti ral a, a awm ngai a awm reng chuan a thi tawh dawn tih a thi dawn tho tho tih inhriain mang angin a pa hnenah pa fa nihna pawh claim zo tawh lovin i chhiarlawh zinga pakhat angin mi siam ve rawh ka ti ang a ti a tiin a kal ta a. Hlat taka a la awm laiin vawiinah hian in tan ka sawi lo va, ka tan pawh in tan bik ka sawi lo va, ka tan pawh ni ve tho a ni. Hlat taka a la awm laiin a pa in a hmu a, a tan a ir chuk tuahin a fawk ngawih ngawih a tih a thawnthuah chuan kan hmu a. Puan tha ber kha rawn lah ula rawn sin tir rawh u. Chu he Israel te ropuina tur Pathian thinlunga a hmangaihna, Pathian hmangaihna zawng zawng a hmangaihna famkimina min tuam a duh ta a. A kutah zungbun te, zungbun chuan lalna te pawh a entir a, inhualna te pawh a entir a. Chung number chu Lalpan min pek a tum a, a ke phahah pheikhawk te. Vawiinah hian keini hi Lalpa hmuhah eng pheikhawk khawi laiah nge kan din tih mahni incheck hi kan dinna chiah kha Eng pheikhawk pawh lo bun ila, Mosia pawh Pathianin a sawrh dawnin i dinna kha a thianghlim a, i ke pha ta i pheikhawk phelh rawh, a ti a. Mosia'n Jethro Abrahama venna te eng eng emaw rama phelh thlain Israel te hruai chhuahna tur number Lalpan a ko a nghat pen chhuak turin a pen chhuak ta. Mosia hovin an kal a. A thawnthu chu thui lutuk. Ani chu a hun a lo tawp ta a, Meriba tuiah te khan min chawimawi loh avangin chu ram chu i lut lovang, a ti. Joshua hnenah charge lan a lo ni ta a. Joshua pawh chu Pathianin an chhawr dawn a, Josu, i dinna kha thianghlim a ni, i ke phah ata i pheikhawk kha phelh rawh, an ti ve leh ta nih chu. Joshua pheikhawk rawn bun Mosia hova an kal laia boruaka kha phelh thlak a lo ngai ta. Vawiinah chuan chhak lam ni chhuakin min rawn en ta, Krista rawn tawrh chhan tak mai a kha. Lalpan a thu a kan sawi a kha, he Joshua number-ah hian Lalpa Pathianin a mite min thuamna turin rawn in bun chhuah a tum ta a. Chu mi lo dawngsawng tur erawh chuan Lalpa hnenah a ri ni lova nunna tluk luh a ngai ta. Chu chauh a chu tun hun a. Chu boruak i tar lo chuan thil ni sawi sawi mai ila. Nichina ka rawn sawi ang khan Nazareth Isua hmingin i ke in kal tawh rawh tih chiah vawiinah hian inhma ka sawi duh a chu ni. Chu silfen thar kan neihna tur atan chuan kha an rawn sawi vek kha ka hmaah. Hetah intinin pindan ṭhia ngai, ṭhia loh chu ṭha lo tih te eng eng emaw rawn tla tawh a. Kan la pindan chi chek a, mahnia lungleiah mitthi kan nei a, a hei Pamawite te chu Pamawite pawh lo kal. Chutah chuan a tukah khan tlem thu ka sawi a, ani chu khulai lunglei ho ten kan. tihpui emaw tih khan an thi ta chu Lalpa damna tih unau te khan Aizawl tangin rawn kal a rawn hui ta daih mai a, an thian tho kha an hawi hai ang reng khawp mai a, tun chiah hi kan hriatna la ni. Ti lam hian a tlan kan hre ngai lo reng reng an ti a. Ka sawi ni chuan a tukah khan Thlanghah ni khan Lalpa damna bawmah a lo awm ve reng a ka ti. A ni tlat a ni, lo ni pawh a ni sela, khawi bawmah pawh a lo awm ila, kha bawm kan chhuahsan loh chuan Ram rian a awm tihna a ni. Kei a thiat theih chu ni lo, mahse Lalpa Pathianin a thiahsak kan ramah hian mi eng emaw zat an awm tawh. An awm tawh. Chung ho chu kei ka ni lo inti ve chi ni lova. Lalpan a thuam phawt chuan, hun thar boruaka a thuam phawt chuan, chu chu ram kal tlang tur kan tih hi ni. Hun hmasa kan thuam zawng zawng hi chu khum chu hluan nan a tawi lutuk a, puan chu inkhuh nan a te lutuk tih number a kha a ni. Tute mah kha Kan va tisual a ni hran lo. Hun bi a Pathian rawn supply a ni. Mahse, Pathian hmangaihna in he thuthlung taksa rilru thlarau tlanna famkim ti a kan lo beisei thin a pawh kha vawiina kan chan ram hi chuan chu mi thihna lakah pawh min la humhim zo lo a ni. He boruak A hriatna ni lo. Thuruk zawng zawng leh a hriatna zawng zawng hre vek mah ila, tlangsawn theihna khawp hial rinna famkim nei mah ila, Krista nen kan ni si loh chuan kan ti daih teh ang. A chhan chu Pathian a ni tlat a, hmangaihna a ni bawk a, hmangaihna ka neih si loh chuan tih ramah khan Lalpan a hria a, chu mi Thihna hneh a tho leh Krista khan kan nun hi hriatna ni lovin min luah tak tak a tum a. Vawinia hian chumi ram chu fapa tan bo ang mai a, helamin neih nei tawh lo, chhuah nei tawh lo, engmah chhuah nei lo tak tak a Lalpa hnena kan ir leh theih nan mi eng emaw zat hi chu mang an la vawr tawpin Min man mek a, min buan mek a, mahse Lalpan tum a nei a ni. Ka u Lalpa hnen a kir leh tak tak ang u. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Vawiinah pawh hian Amen. Hallelujah. Mahni in aw, mahni leh Lalpa inkarin, tungtute emaw boruak en lovin, mahni leh Lalpa inkar enin, Lalpa a tuiralin hun hmangaihah chuan nun hman thei la, heti hian ni lo tur. Mahse, helai ram lo ding tura hi A tak taka kan nuna Pathian ram lo ding tura hi hmelma pa thik ber ram a nih avang in eng tir koh eng ang a lang Krista chhuanna ni si lo eng eng emaw hmangin kan ram leh hnamah hmelma pan hna a thawk mek a ni. Mahse, Indona chu Lalpa indona a nih avangin hnehna chu thihna che nge a tho leh Krista ta a ni. Chumi chu hneh chung leh hneh zel tura a kal changna turin keini pawh hi he kum thar lo thlengah hian Silfen thar Lalpan mit thuam a duh avangin chumi number chuan helai hian hun hi a rawn khawih niin ka hria a, ropui ka ti a. Chulai te chu ka sawi theih ni sela, Lalpan tha a telin bal min sawm sak rawh se. Hla kan thlang ve teh ang. Ani chuan hnenah awm ang, ani chuan mite an ni ang a. Pathian ngei chuan a awmpui ang. An mit ata mittui a hru fai ang.